ole tun tum chu sakor hmui tui tlanga skywalk le durtlang kv school atanga chaltlang tourist lodge pan na tu ropeway project chungchang thil then khatte kanan ta lang ve don ani sakor hmui tui tlanga skywalk project atan hian contractor atana an thlan chu joint venture NEIP and Ropeways and Resort Private Limited Dorka New Delhi an ni a restricted tender hmanga thlan an ni State Departmental Work Advisory Board kaltlanga thlan an ni lo contractor thlan laia tourism minister chu pu John Rotlung liana ani a Congress Ministry hun lai ani he project atana poisa pek chho hun lai hi kumsang ni som pasari le kumsang ni som puriat inkar ani durtlang le chaltlang inkara ropeway siamna thoktura contractor te hi joint venture NEIP tho te hi anni he ropeway project atan hian central chuan nuai sang khazani somli pakhat le point somni pukwate meu sum arom petoa arom pe kai tam nuai sang khazathum som pasari point somri chu Mizoram Sarkara Tourism Department chuan JVNEIP company nena hian apeto thung loisi ani durtlang le chaltlang a han tei ve lila nuai sang khat chung man na tur om ang chu kan hmulem om lave sakor hmui tui tlanga skywalk siamnan hian central sarkar hian cheng nuai zani somli pahni le point somnga an ron petoa Mizoram Tourism Department chuan minron pek ai tambok nuai zani somriat pathum le point somnga chu JVNEIP a hian an pele tabok ani ropeway siamnan hian contractor te hian nuai sang khazathum chuang dongchunga an hatho chu zawh pali chi ania nuai somkwa pakwa le point som thum vel ang seng ral anni abak nuai sang khazani vel hi khonge a omta kang le skywalk siamnan hian nuai zani somriat chuang dongchunga an hatho chu zawh panga chi ania nuai somni pali le point somni panga chaw mang anga chhut anni abak nuai zani somli vel kha engtin nge a om tak zel thlam saknan an hmangral nge tupa hriat vani to su le atira tangkhan tuma chan ve theilo restricted tender hmangin JVNEIP hi du sak an lo ni to a atira tangkhan tuma chan ve theilo restricted tender hmangin JVNEIP hi du sak an lo ni to a engwanga sarkar hian du sak em nge anni manchang ei an ani lo chuan he namdang company Google po chui tur mang lo hi engwanga central minpek ba ka liama lo du sak nge kan ni ang le kan maso na ru rel lian tak heti tak me sop chiat ania nuai sang tel te meu a khuang cher bo mak mai hi ngoi san mai chi ani lawa chui chu nge chi ani ropeway a hian chuan a hun to a skywalk hi tlo sup a hun to ani ma se achul rupa nuai sang chuang fe mai namdang kan chan pual an ak maka an re wang am hian thin atrim tak zet ani mo phur tu te chu tu te nge ni ta ang le he thil hi Congress Ministry atanga bultran ania akai kwang chu an ni nge yang tourism minister masale official a hetite topa kan ram ro lu teaching pendu an ani chuan kan mel hriat nge atul ani MNF Ministry nuwa kumsang ni sompakwa kumtir thlenga na chunzom anga lang ani awangin kumsang ni somni pakhata chaw alo ir chuak ta a tu Ministry a Tourism Minister po hi a enroll ani ve thei a enroll lo ani chuan a chin chuaka he project pani chanchin hi chui chuak turin huaisen takin apuan ven a soi chingam tur ani Congress hian CBI chui an ngam thu an soya tu ministry po enroll na chen an nei nia an ngai thu an chua kan ministry shon mek te hi angkut abol hlo lo ani takzet chuan an ngam ang hian CBI emo a chui tu special investigation team
dina he thil hi chui chuak ngei turin hma an lak a ṭul ani Mizoram hmasawn na tur heti taka sawp duh tu te zawng chhuak tura hmala tura sarkar nawr ngam turin mipuite i tangrual tlat ang u comment lamah i ngaih dan rawn chhawp chhuak ve ta che ole hringnun youtube channel hi ila subscribe lo ni chuan minan subscribe sak zel ula video thar te in hmuh zung zung theih nan notification bell kha min hmeh sak zel dawn nia